Ramdinpui chungchang update kan hre chak a, kan beng kan tung fu hlawm a, kan mit te pawh ni zawk ang chu tunlai khawvelah chuan a en in kan en tawh vangin amaherawh chu update kim changah hi hei a la sang hu ve bawk a kan hre hlei thei lo va. Chuan Zo and News tia leh Bengvarna page tia hian an rawn update deuh hlek a, mahse an update dan hi tlemin a inang lo deuh a, kan chhiar ve ve ang a, a inan loh dan kan hriat theih na turin tihian kan chhiar ang e. Police atanga thudawn dan chuan he thil thleng chungchang hi Lunglei Police te chuan uluk taka an chhui hnuah tualthahna ni ngei an hriat avangin tualthah thubuai an ziak lut tawh a, thubuai chhui tur Lunglei SDPO kaihhruai Special Investigation Team an din. Heti lai hian rinhlelh man a ni emaw rinhlelh thila thu zawh fiah an la nei lo an rawn ti a ni. Rinhlelh man a ni emaw rinhlelh thila thu zawh fiah an la nei lo hi hi a thar lam zawk nghe nghe hemi pawh si bengvarna page a mi a ni a. Aids Ramdinpui ruang hi vawiin ah Lungleh postmortem a ni a, a ruang hi zanin dar ring hma deuh khan an khuan thlenpui a, tih tur tul ang te khawtlang hruaituten an buaipui zuah vuina hun hin hmang chhunzawm dawn a ni. Tih a ni. Video ka siam lai hianin vuina thuzah te pawh vuina thuzah te pawh an sawi zo tawh a, an zai vel mek a, chutiang chu a ni a. Helai ka rawn lak chhuah chuanin rinhlelh man leh khatiang emaw, rinhlelh man a ni lo pawn rinhlelh thila thu zawh fiah pawh an la nei lem lo niin an sawi a ni. Amaherawh chu zo en news ah erawh hi chuan ti hian an tarlang thung a, a tlangpui kha chu tuna ka rawn chhiar ang kha ni tho a, chuan tlai dar thum leh minute tlai dar thum leh chuan ve khan ruang hi an khaw lam an panpui ta a ni. Heti lai hian Ramdinpui tual thihna chungchangah mual thuam nawt. Thutchilhtu Lunglei Police te chuan vawiin tlai khan thu zawh fiah tura koh an nei niin khawtlang hruaitute chuan an sawi a, rawn ti deuh tlat mai lai hian thu zawh thu zawh fiah tura koh an neih thu bak chanchin dang an la hriat rin loh thu sawiin thalai thenkhat thinrim inhawrkhawm an awm niin an sawi bawk a rawn ti a ni. A boruak hi a hawt em em mai a, chulaiah chuan kan hriat turah chuan ngaihdan leh rindan deuh ka nei a, official tak hi chuanin chutiangin A zawhfiah leh a han kawi mawrna nei lem lo ve tih hi official deuhin an ti chhuak niin ka ngai a. Amaherawh chu yma huaituin a vuina a thu a sawina ah te pawh khanin ti hian an sawi deuh a. A kan rin loh deuh mai ang chi te pawh hei thu zawhfiah atana koh ve thei nia tual that an ni a tih lampang ni lovin a hnu chhui a nihna kawngah tlema information a nih hianin a hemi nen hian an lo inbia emaw hemi nen hian an inhmu a tih vel angah khan maw khami tum khan kan dawrah rawn kal a lo mawle an tih pawn Engtinge dawr a lo kal dan, enge lo lei tih vel han inzawk tur pawh inkoh te pawh a awm ve thei nia. Chuvang chuan kan thenawm pa te, kan thenawm nu te an lo ko a nih pawn chi ai a, kha mi kha khawtlang in a huat rawn a, ti nghal rawn rawn mai lovin thuneitu te hmalakna a tawiawm zawng kan awm a pawimawh khawp mai tih kha UMF hruaitu khan a rawn sawi a, a ti tha ang reng khawp maiin ka hria. Chuvang chuan helai hian khawi zawk hi nge dik phei chu ka hre lo va, amaherawh chu dik zawk chu awm ngei ngei dawn a. Nakin lawkah update hi kan hre chak bawk a, kan hre vat tur a ngai ta ila. Tin, an man chhuah hunah hianin tunge ni ang tih te pawh kha an thup lo tur a ngai ang hetiang a issue hawt leh lian chu maw an thup lo tur a ngai ila. Ini pawn a theih dan danin puan chhuah atana tul leh him leh dik chin nia kan hriat te chu kan rawn ti ve zel tur a ngai ta ila, kan channel te min lo chan sak ve zel dawn ni tih kha ka han sawi tel bawk a ni e. Tichuan a vuina program tawi te hi lo en lawk ta ila, tawi te han ti ila tawp hla a hi maw? Helai hi Mizoram UPC an ni a, a tawp an khar dan hi a ropui takin an khar a. Ka tawngtu huat thu ni lo se, hetianga hlapui han sa han tih vel hi a sawisel te fiamtu thaw nan te hman a ni thin a, amaherawh chu comment te kan han chhiar a, hemi hi live a nia, hemi video ka lakna hi maw. Comment lamah pawh e a ropui hle mai an duh dan takin han thlah teh se, an kohhran mi a ni bawk a ropui thei ang ber an an ti a, a ropui khawp mai minute nga chuang chu tiang khian an ti a ni, ka lo chhiar chang chang a, khami tawp hla an sak. Tawh hnua tia an han ti chho leh kha minute nga za minute nga ai rei mah tiang khian an han bei chhunzawm leh tichuan an tawp san ta a. Tichuan ruang zawn chhuah tur a ni a, amaherawh chu naute khan tap nasa em em e, nau tap lai te chu kan ti dang lo ang a chhan chu a naupang tete an nia nakin zel atan a fuh lo palh ang e. Ruang pawh la hlei hlei thei dawn ni, kuang pawh ti zawk tawh teh ang, kuang pawh zawn chhuak hlei thei lovin ah an han nghak deuh van van a, an mi tap lutuk ui tap nasa lutuk ui bawk si khatiang ngawng ngawng chunga han lak chhuah luih tral ah kha a nuam lo ve te pawh a ni ang a la chhuak tur tan maw chung vel chu a ni a, a zia lo khawp mai. Hmanlai magic leh sakawlh hun lai chuan dragon ho chuan khawvelah ro an rel a. Chung hun lai chuan mihring ho chu dinhmun hniam berah an awm a. Indaidanna leh inthlirna inhmun a luah lian hle a. Chutiang karah chuan hmeichhe pakhat chuan mak tak maiin dragon te khawvel a her danglam ta a ni. Hmun pakhatah chuan dragon King Kyle chu a lo inbual a. Chutih lai chuan hmeichhe pakhat Lyra kawng bo chu Kyle a inbualna lamah chuan a va chhuak ta hlawl mai a. Kyle-a chuan a rim hriain rang takin a man ta a. Kyle-a chuan, Hetah eng i lo tih? tiin a han zawt a. Lyra chuan, Aw Lalber, ka kawng ka bo a ni tiin a chhang a ni. Mahse Kyle-a chuan chhuan lam a siam nia ngaiin a awih duh ta lo va. Lyra pawh chuan a lo duh ro ve a ni tih a rim atanga a hriat theih vang chuan chu hmunah chuan zan hun chu a hmanpui ta a ni. A tuk a lo nih chuan Dragon lal chibei buk tur chuan Elara Vayne leh Kalela ho te chu an rawn thlawk thla a. Chutia an lalpa leh mihring hmeichhia lo mu chu Elara chuan a thik ta hle mai a. Lyra chu tih hlum a tum ta mai a. Mahse Kyle chuan a rawn chhan a, Enge awmzia? a rawn ti ta a. Elara chuan, Ka lalpa, he mi hnuai hnung nu hian i mit a ti del a ni. I dragon thisen kal zel thil tih theihna leh i rorelna neih a duh vang chauhin i lakah hian a inphal ngai mai mai nih kha, an ti a. A tawpah chuan a la tihlum dawn che nia tiin hrilhlawkna hma hun lo thleng tur chu entirin Lairaiin Kyle a that lai chu an hmuh tir a. Lairai chuan chutiang chu nih loh zia leh a tih loh tur zia chuan sawi ngial a, mahse Kyle chu a thin a rim tawh a, a ngaihthlak sak duh ta lo a ni. Hmangaihna a piang hman emaw tih kha a derah a ngai ta hmak mai a. A thinrim tak em avang chuan a bul hnaia in lan tawh ngai reng reng lo tur leh Dragon ramah a hmu leh nih vaih chuan mei alh a, kan ralah a vo ta a, a thlawh bo san ta daih mai a ni. Lairai lung chhe taka a ṭah lai chuan Elarai mi ze dik tak a lo lang ta. A rawn deuh takah chuan Lairai chuan hritlawkna kha dawt vek a ni tiin a rawn sawi chhuak ta a. Elara chuan En mai aiin i fing daih mai. Kha thil siam nan khan kum za ka hmang rual asin. Tunah chuan Dragon lal lukhum, lal thut thleng leh thuneihna engkim chu ka ta a ni tawh ang. Nang mi hnuai hnung, hei le, lal nena zan hun in hman man tiin rangka chak thir chu thlakin van lamah a thlawh bosan ve ta a ni. Awle thlakaw hnuah chuan Lalrai chuan fanu duhawm tak mai a rawn hring ta a. Mihring leh dragon thisen kai niin hei hi kum sang khat dan chauh a lo thleng thin a ni. A hmingah chuan Amber Draven tih a ni a, half dragon a lo ni ta a nih chu. Lairai te chenna lamah chuan Amber-i kum khat tlin chawmpha an lawm mek a. Chuti lai tak chuan Amber-i dragon thisen chu kaihthawina rawn awm ta tlat mai a, an buai ta hle mai. A pu thing thil ti thei leh a nute Savawmi chuan theihtawp chhuain magic chu an ti tawp thei ta hram a. Mahse, Dragon power chu a chak em avang chuan a nute Savawmi chuan magic power a zawh hma ngei a Dragon Lalram magic land a kal a, Grand Healer zawng hmu turin a rawn ta ringawt mai ni.